o hele khathoni sang kha jakwa som ko pasari date ni som pani thlaruka ka dona ni a class 7 kan ni lai arei ta hle mai kom kum som ni pariat zeta upa le khathon ani hi chialo kang dear pen friends thian du tak tun lai idam lai nim keipo chungkhuanu ompuina awangin kadam ve trok troke ole hele khathon hi abula tanga atop thlim hian min chiar sakla kalom hle ang ole soitu chu soitan to mai la kan sikul chu anuam hle mai pangpar te thingte kan phun ve a then te chu alian hlom to khop mai kan sikul hi tlang sang lai a awma thlifim hi atle deuh renga anuam lutuk nangni in sikul te anuam ve em thian te inga ve em kumengzat nge ini ve to keichu kumsom pathum kania class 7 roll no number 1 section a kania nang hi pen friends a kalo jong che a min lo pum nge ka be se kanu hing chu lal huni ania kapa chu lal vuana ni kanaw hing chu lalram liana nia naw hi pakhat chi kaneya kan chung ko hi member pali chi kan ni tin kamhing chu lalhmangaihtluangi ania ole tuna tan chuan tok mai se mangtha mai le I chan na ngak tu Lalhmangaihtluangi class 7 roll number 1 section a Rahsi veng middle school 1 Lunglei Mizoram NB min lo chang let nge yang cheo please ke address chu isiat mai ka ring tin hei chiang takin min lo thon ani he lekha hi ka chang let ve nge ya lekha hmul talo nge niang tun thlengin chan na ka hrezui talo a lekha thu rongotin ti hian pen friends ni thu min lo soma in thian that le in mu na chance kan nei talo ni ama te pol adam ani chuan he lekha thona tang hian a in hre ve nge nga he post atang te po hian ka da tha ka lo post ve ani e